zan rei to takania vanatang chun tlangwal rol hi ron chuakin suitcase lian ve tak pakhat hi an keng thom dim tak chun tongpo tong ei lo hian an tumram chuan pana yun hi lo langin dora chun kalin sanitary parts chu lei aman mo hlea dora chun zurui pakhat hi ve bokin yun hi chu aman mo zek zek an ke sir la chu mong chang hlea aman mo na galai chuan ke sir chuan discount an kalpui lai ania ilak bel du lowem ni alo tile yun hi chuan du lo azo to don ti chun a vin thota atlan chuak zui ngal aza awang chun a mai chu a sentron theya anunga chun tlangwal rol chun ngoi ringin an zui hian a hrele tatlat mai akalna lama pianga chun kalin ngai that lo sa na galai chun chanchin tharami kidnap thin awm thu an pon chu angai to chuaka ama ngoi ringa zui tu de zinga mi pakhat la chu ron tong chuakin a suitcase en pa chuan Matilda chu a rit reuh hle mai kalati ha thlak don alom le ti chun ron la soi sapa serial killer ngai an ni chun a hreta ahman mo ril ruk na kalai chun bol hlo kor kongpui lo tla chu rap pelin le ya chun a le tatop mai a pet scan chu thlawin hnung lama chun azui tu te ma atak chun atla an zinga pakhat chun an chara apan hnai zui yun hi chun serial killer an ni chu ring het bora local hnai to lo se ti hle mai ma se atop na tur lo thlengin a hria dan thei rol ani lo ti chu ring bur bok an hoi chu mi pamil thatak tak rol chun an lo hual thup maya a that lo an zo chun yun hi chu a tho vuta au chiama anin lampan chun chak tak mai chun chol po chol ei lo chun atlan tlangwal rol te chun makan ti hlea in han thleng chu a chung te chuan zong thla an ni ti nem nge tum ni om fashion chun ban hla chu an lo in chop thura yun hi chu room a chun atlan lu zui ngal a ha hlop hlea auna paron lutin Bruce Lee lem chu ron la chang chiam mai an theno ma tlangwal mel thade u de aron sun thar ti thu chu ron hril chu thu ero chon yun hi chu atinui ta sen sena zana te chun an thenom thar te ne na anom ho dan turvel chung ngai to ne lo sung to na sa hlea chung tlangwal chelo tak te chon anin chu dona hriat na te chu nei tlatin a thlan tur ber chu lo sung to lok vela anu chun ron tham tho nokin yun hi ne na chuan aina om dona ni chun adan zam te azum angai tur thu chu ron hrila in lo man de chu pathen ve tur chu na hril yun hi la chun tunge mani fa te in lo man choi tir ngai ti chun a lo zot anu la chuan real estate agent dik tak ani awang ani thu chu hrilin tu thron ei tur a tho tur chu na hril ngal yun hi chu mu chun zom le ngala zan lama thil thleng te chu ngai to letin amiton thega serial killer ani tak em ti chen tum chun internet a chuan an thenom hnaya murder case om lo chuan ena ama ero chu engma chu a mu zo lova yun hi chuan news thar an zun na lama chuan boy ben lar tak exo member su ho chuan a in hliama wangin a wal tor tur a thul ti chu mu anu chuan ron ko le wakin in noi lama chun a chuk thave ta a tuk thron an ei chu anu chuan an thenom te hne na chuan anin ki card chuma pe tur chuan a hril yun hi la chuan an thenom thar te an soi rik ve le chuan alai ngal truta a mel te chu aron sen trun mai a chung te chuan mak ti tak chuan an in he hoa yun hi chuan chu ti an thenom thar tlangwal rol mel thazet ama awa ma chun chu a hrele dewa anu hne na chuan ama angai chu kalmai tur chuan a hril anu chuan a hna a boy thu chu hrilin anaula chuan lekha zirangai sia ama chau chu anina na nei lo le ti tur nei lo om chun ani awang chun akal ngei angai thu chu a hril yun hi chu aruma chun chhovin a thom no sang te chu an hachina uluk tak chu na in chai an thenom te in kota ven moi tak loading chu zuk muina phur hlar hle ma se avakal chu mi pahnih mel thalem lo tak hi awa muwa yun hi chu lom lo zet chu na hong engte ka nge mangain om zia chu atem veang ti chu ngai tu in kum som ni pathum lai ani to a biat pa po pakhat mala nei lo yun hi chu blind date ade jonan kal ve thin takna atana tling tok chu mu zo ngai reng lova a boyna ber chu high school akal lai hian a intrana a classmate mel thatak chu starin chu pa chu in mu pui a chu na soma ma se ain mu chuan yun hi chuan a soi du de chu a soi thei ta reng lo mai a za lu tu ka wang chuan engma ati thei lova a mai chu a sentron trona chu pa chuan hrethiam lo tak chu na kal san ta ringota chu thil chu yun hi boyna ber chu ni ami padu zong te bula anom chuan a mai chu a sen vek thina engma ati thei ngai hek lo chu tianga om thina wang chuan yun hi chu a beitong ang reng hle an thenom tlangwal te chu enganga mel tha po ni se adu zong po lo ni te reng po ni sela an naya
a mai a senzel awang le engma soi theilova om thin awang chuan eng thil ma a thlen pui zo chu a ring zo chuang lova yun hi chuan tv a chuan exo member te chetla chu lo ena a en tuila tak chuan anau chu ron in lan le in Bruce Lee ti dan ang chu ron zir le ta ngek mai anda chu chuan an thenom thar de chu va muin an mel thalom hlea au hne na chuan kan thenom de chu an mel chia ti chiang mo an va mel that mel si ve ti chuan an zot yun hi chuan an mel that lo thu chu an hril le yun hi na chuan tv lam chu ron en le in an thenom thar te le tv ami te chu ain an tak zet thu chu ron soi yun hi chuan anau chu kal ngai tu chuan hrilin alu a chuan an ben sak lola a boy ben du ber exo te an ni thu chu hrilin an thenom thar te ang nen chuan te khin to ngai lo tu chu na hril anu lo kalin yun hi chuan thenom thar te na chuan tir le in rice cake a siam chak chu wada tur chu na hril yun hi chuan hnial chu an tum viawa anu chuan phone chu lain ka fanu in lo tur chu om thei don mo ti chuan an zot le zewa yun hi chuan anina om chu la du ve sia pe lo zet chu na kal le nu mai yun hi chu avakal chuan tu ma chu mulo an han aw po chuan tu ma chuan an lo chang lova dokana chuan ada aringota arim tui em awang chuan pakhat chuan ei china man mo taka ei ti taka a hel zui fridge chu hongin tui chu a in bor bora chuti lai tak chuan in nei tu de chu lo kalin tungi ani chuan an zot yun hi chuan an melan mu chuan makti nen khat nga la a chan chu a boy band du em exo member te an lo ne rang mai dio bek hian se hun le chan an group leader te an nia yun hi makti lu tuk chu atui in lai chu chan maya chu na phu chuak ta vak mai yun hi chu phurna le za na chu na khat nga la an thenoma a boy band du ber de chu anon in sona ama ero chu atui muam lai nge ya phu chuan aril ru chu ti hriom lo theilo janma salam khan chan de then ho chu aron in suan luta chuin chu chana pu in ni in tun hnai mai ya anu le pa in chei tharin in chu a han en kuala khum a han mu mai lo awang chuan thu thlenga chuan an mutaringota an mutlan chuan chan chu thovin apu in chu a fangkual apu thut zia thin na chel chu muin apu chu ngai tu chuak aram rama alunga ti leng ro hle zinga han tho chuan chaukalama chuan thilrim tui em mei hi a hria an zawai chuan chaukalama chuan pan phei ngal dul dulin yun hi in rice cake alo ei tom lai chuan va mu hi alo ni bang phena chuan bi ruin han en ran rana yun hi in fridge an hon ve le chuan chu chal na hun rem chang tak ani ringin an va in lan yun hi la chuan tui chuan alo phu khum zui chan chu a then te chuan an noi dor mai yun hi zaklu tuk chu a mai chu sen vakin anu in rice cake petur atir ti taknial po chu a soi thei to lo aruk chuan put ru zevin an in lama chuan atlan ho hi alo nia yun hi chuan anau chu va muin kan then oma son tu tange ron in sun thar shem ti chuan a zot aroma chuan tlan chole ngalin a phone chu a phura exo ho mel chu en nonin an thenom de chu exo member de chu an ni re ngem ti chu chian chu atung an han ngai to chuan yun hi chu azak tula a then nu chu va kol topin an thenoma exo member te aron son thu chu ron shel a thenu la chuan a oi lo na samaya anuin hauna sa theilu tuka arel ru a hlau zo to ni chuan a hria ma se yun hi chuan an soi ta ka chuan ama an thenoma tlangwal chelo deuh an lo in son thu a hril thu chuan ngai tu leta ni theidon chuan hritharin taxi chu pharding ngalin yun hi te in lam chu pan ngala yun hi chuan gawin in phone da thut chu makati hle akum noi a chuan engemoni hi dapin enlen na chu aron phor chuaka an thenom de chu bi thlangal tuai mo hi aroma chuan ron lut thutin a phun na sa hle a enlen na ken chu a thukru ngala ma sela vanei thlak takin a thian nu gawin alo ni hlo gawin chuan yun hi chu enlen na thazet mai chu ron ken sakin kumsom chung alo nga to chu nga chu tak thu chu hrilin chu a hun rem chang thadu tukronin her chok chu bo pel hau lo tur chu na hril yun hi po chun chu tiang ang tlang fal mel thadu tuk then om thei tur chu a pian ma sakna thil thadeu takti aneyam ni ti chun ain ngai to pha hiala gain chuan en lena pek mang chun a thenom te chu bi thla thinin an mel chu mu thang sela in biak na chance an nei huna a mai te asan lawanga tong te po atong chuak ve thei ma na ti chu na lo fui yun hi chuan en lena ken pakhat chu phor chuakin gayun chu entirin alo bi thlak felvek to thu chu a hrel an then don chun bi thla chun zomin an mel thatil tuk chuan mihring an ni lo te chu an ring roma fakna thu chitin re chuan sak chuak mot mai masela yun hi chuan en tuivio ma se chan maya tuya phula chu ngai tu chuak zuka
azak lu tuk chuan thil ei ta meka chumi nu chuan an chun zom le ngal yun hi chun chu tianga en fo ani chun a thil ti za thak lu tuk chu thei ngel thei ma na ti chun ai ngai tua anu chu ron lu thutin an en lena ken chun thuk ru ngala anu chun rum chu bol lo khom nen chun ron te khin ngal gayun hne na chun eng wangal verang nge ani chu zotin a chung tin an ngai tu tur thu chu a hrel gayun chun yun hi nen a chun a kol tur thu chu soi na ho zuya yun hi chun anu chun chok tur chun hrilin arum ati fai tur thu chu hrel masela anu chun yun hi mai sen vek chu muin eng thil nge ati chuan zot yun hi chun eng ma ati lo thu chu hrilin anu chuan a mai sen dana ti an ngei arin thu chu an soi chuan yun hi thinrim la chuan ama awang ani thu le a hrin dan dik lo wang ani thu chu a hrel yun hi vek chuan thil hriat chak deuh zo du dang anei thu chu a soi anu la chuan in zir tur te zo ro I zo te chu chanin om zo kang alo ti maka yun hi chuan enga tan ma chuan ngai lo wina zot ta thova an thenom te thila pek vak vak chan chu zotin ama thin putar le anu chu anin nel em ti lo hriat thu chu soin minaran mai chu lo tir a phal arin lo thu chu soitel yonu nu mel chu adanglam ngal veka ma se an chanchin engma a hriat lo thu chu hrilin arum chu chu asan tum a chu ama chun arum chu ti fai tur chun hril non le saka yoni chun ama a chau chu an thenom te chung chang hria chu ai ni hria lung oi le phur za chuan en thlak chun zom le ngala chante lo langin an thian ten video call an ti tui le ya se hun chuan yun hi chu awa mufu bekin chu hrit ngala an pa ni chuan an ngal dun ve shima yun hi chu fiam let sak chuan tum se hun chunga chuan bekin chu lonin thil ni lo ang pui chuan an lan tir yun hi chuan an mu chuan maka tilu tuk chu a khum kila chuan a thuwa se hun te pani la chuan lem chuan chan chun zom zela yun hi chu in sum thei ngang lovin a en len na chuan en thlale ram chana lo kala dio po chuan yun hi chu mu vein se hun te pani chu du tok tur chuan a hril parda khar pa chuan yun hi chuan bye kewa yun hi chuan an thachok ti chu hrethiamin parda chu khar ta dei ma set thil thleng dang mu chu tum chuan en len na chu alo la keng ngal mai chan hne na chuan a thian ta chuan chu in a hroi chan chu an zota chan chuan tuk varada chhot pa yun hi va en pa chuan chulai hmuna chuan a thil nei hlut taka chana yun hi chuan chanin alo en reng ti chu mulea a hlau tuk chu amu wang amut la chuan aruma chuan chan chu lo kalin an ma ni abi thlalaya a thil hriat te chu aron zota yun hi hlau tuk chu aw vaka amu mang mai alo ni zinga chuan tuk thuan an ei hova midang te chuan yun hi chuan a chan chin te chu an veng mi puide a hril chiam angem ti chu angai tua chan chuan engma a soi lo tur thu chu hrilin yun hi chu a thil hriat ma sak ber a piang soi chok ngal zel ani lo thu chu a hril hlom a then te chuan yun hi chu a hrengayam ni ti chuan an han zota ani la chuan a hriat ngai lo thu chu a lo hril an oi lo kheram maya thil dang te chu soi kain identify tur a local tur chung chang te chu an soi chan te identify tur chu tu dang ni lovin yun hi chu lo nia yun hi chu anu chuan tir luin identify saka in suk sak vek tur chuan a hril yun hi chuan a du lo thu chu hrilin a thei top chuan an niala anu chuan hlu a that thu chuan hril masela yun hi tan chuan lo chu tha engang masela en thlachin ti hre chok mai tu te ina atu ka vakal ne chu thil ti chirwa ni chuan a lang lo anu hnen a chuan ti tur dang pezok tur chuan a hrila anu chuan in lo man an tar ho chu en tirin chung in lo man to tak te chu thlatin pek adu lo ani chuan a soi anga piang te ati angai thu chu a hril le yun hi thinrim lu tuk chuan nu le pathara du thu chu a soi anu la chan inga tan ma angai lova ikar chu a peya tlangwal ho chu tu ma abelo tur chun hrilin mu theilo ang maga ngai tur chun a hril en chung chong ni na chuan dinglam ber roma chuan kal ha ulo tur chun a cha bok yun hi thianu gain lokalin yun hi chu ekzo ho bungru aron ken trewa yun hi chuan an ma ani en thalai an man awangin mu a hre hlom tak zet ti lo hril gain la chuan ekzo lem chuan na kut korte le clip te hi mangla anin chu fai takin ti faila etil ti sol de chu itlen fai angani mai ti chu na hrila yun hi po chuan lo pom ve mai yun hi na lo langin a karate practice na tur chu apulu luwa se hun chu muin in thei fashan chun a karate move vel chu an lan tir chiam se hun chun maka tiang rang hleya ma se ava pan nai ta tho coffee door nai vai om lo chu an zota yun hi na chun coffee door lang chu a hrelo ma se ground coffee adu ani chuan ama chu zoi tur chun a hrel yun hi na chun abuk te a chun a hruai
yun hi now Bruce Lee ti to mayang chu chuan gram coffee chu siamin man laia an siam dan mang chuan an siama chehun chun tira chun makati na hre thiam vak lo in chu a hre ang reng hle ma se an in chu atui ti lutuk chun Bruce Lee chu ko ataringota yun hi lo lang vele thungin exo ho in chu atifaya an bung ro vek chu amang exo member te chu angai tu zong rengot po chuan a sen trun theya masela in ngai tu har vatin an in chu fai taka enkol saka aswal nena tlen fai nge chu atumta ati fai pa chun an no man hluite an be chi te chu dekin nom ati in shom po ati phallo acha tui hleya a hret lo hlan chuan anu in lut hau lo tura a hril zone room chu thleng yun hi chuan kong khar chu an hongdona masela privacy in za sak chu thil poimo tak ani thu chu in hrilin a in lam leta yun hi chu a in suzom le ngal an max an mu chuan a ma za na ami mu te kha tu dang nilovin exo ho ngei an ni ti chu a hre chuak suitcase hunga an da Matilda an ti chu angai tu aru ang reng hle chumi hnu chu an music room a lut le a guitar pakhat muin Matilda ti chu lawin ziaka a thil ngai to chu engma ani lo ti chu hre chuak zui chuk chu a mu thota do kana file an lo da chu line chuk chu vok nan chu mang an in kwal char chara music room chu ati nok rum mai atopa chu naman thei shama chan lo lut zuin an music room lo nok rum chu mu yun ni chu a khoma lo mu chu na mu boka thinrim deuh tak chuan aruma chuan engi ati ti chuan an zot yun ni chu khong vekin engma a soi theilova chan chuan chuak tur chu na hrit a that ta ka chun a thin na chuan an thom chu lo hriain yun hi chu trap chung chu na tlan chuaka an khongai hlom ang reng hle dio chuan chuakin yun hi chu awa hnema a aprona ama lem chon na chu a pekir ngala dio chuan chan ne na an boy na chu zot yun hi la lik tuk chu a mai chu aron tai veka dio po chu a chang theilo a mai chu a tai tula dio chuan du ma ti ru hle khoitum chuan an bana chu ti la tak chuan yun hi phone pekir tur chuan chan chu lo chuak a thiam pa le yun hu te in po mel tak an mu chuan a thik mel hle a chan chuan an hun kal to ngai tu chuakin kumma salam chuan an tlongin an concert te po chimtu an nga hle a an wang lai ani ve hle alaki pendant chu thlau palin ati chhela umaya chumi hnu chun van doina hlir atok ni ber hian in hria railo te hnuwa chun apu thi thu chu a hrele apu chu angai music zona voitir tu ania alaki pendant po chu apu pek chu ni in van doina zong bo tu ani thu chu a hrel chan chun alo ti bo ta si ang tin nge atiang ti an zo chuan anin khoilai emo pakhat ala nei thu chu a hrel chan pu soi ang tak chuan a pendant ti bo hnu chuan van doina chuan hi ani ber maya an hla chuan release mine alika boina tam tak an to pha an practice na an member puin liam bok chan chuan ama thiam lo vek ni chuan a hria chumi awang chun apu ina chuan letin alaki pendant dang chu zon mu chu atum hi alo ni chan chu yung hi in ati nokorup music room a chuan oma yung ni chu avan doida nanga chuan apu deu reu yung ni phone the ngil chu ron ria yung ni chuan anu phone atang chuan a phone chu alo call hi alo ni ati bon a hre lova amang ang hle yung ni chu in ngai to letin music room a chun a thei ngil ti chu a hre chuak chan chuan lo mulo hlau se ati ngei mai chan chuan yung ni phone chu enin password po chu alo da lo wang chuan du tok chun a khoi theya a thlalang nu za thlak tak te chu enin a hlimpui phian a inbox an en chuan gayunin ati fai nu exo member tenen anom dan chung chang chu a zo na chu a hmuwa an chan chin engti thui nge a hriat nen chuan biak zom tangek mai anin biak nu chuan chan chuan phone chu anei tu ron lam tir tura hril tur chuan a hril ta a gayun chu yung hi te na chun vakalin a hrila yung hi chuan a hre ngar hle gayun chu kalpui tur chuan an soma mase gayun chuan exo member ten me chefing var vak lo anga an mu ve lo nan chuan a kal lo chu thazo ka a hriat thu chu a hril yung hi chuan an ven tlan chhuak lai chu muin atan chuan hun rem chang ni in a hria a phone na tur chuan a lut rule ta them mai chan room chu zong kwalin a mule hlova mase a chhuak tur chu chan chuan ron mu fu le in engtin nge aroma voi ni lai alu ngam ti chuan zotin tunge an ya hri em ti chuan an zot yuni mai chu a sen veka tlan chho mai chu atum chuan chan chuan man betlat atuka chuan yun hi chu akwa chu asik bora zanlama athil to na lo bun ra de bok nen anula chuan tukver honga amut ji awang ani thu chuan hawin in chunga chawa han chol tur chuan a hrel chan lo langin yun hi tukver lang chu amel chara
aron bi thlak le vai chuan ti rel ru chu apu a then te ho chuan angam an rin to lo thu chu hrilin a hlau lutuk awangin a mut thei lo hial an rin thu chu an lo hril dio po chuan yun hi chu mule chakin atuk verlam chu a hoi ve renga a then te chuan an pahnin yun ho an chang ti chu an hailo se hun le bek hian te po chuan an lo chai deuh che na se hun chun chu ti taka an mudu ani chuan kol mai tur chuan an hril yun hi now Bruce Lee nen chuan an in hriat thu chu hrilin au number chu olsam taka adil thei tur thu chu asoya Bekin chun Bruce Lee chu avamua au chanchin an zo chun Bruce Lee chuan au chu adam lo thu chu lo hrilin chu mai ba ka an then ho chu au chuan mel chedeu deuh mu a mu thu chu hrilin nai vak lo tur chu ne lo cha Bekin la chuan lo hreswal na sa a thian te hne la chuan yun hi chu adam lo na sat lu tok awang chuan an thian ho po chu mel chedeu muin a mu vek ti chuan avasoya ma se Bekin tu soi chu don son dan to kan lo thiam hle a yawn hi chuan tlang hrileng adong ni in an ngaya midang te chuan chanwang ni in an ngai ma se chanwang chau chu ni theiangem ti chuan ni a yam hi lo langin a resign noya chu in khu lu na dio in a bianga chul dan vel chu ngai tu aletin a thin chu a phurang zoi zoi hle chan in room atanga a chuak tur adan lai vel chu ngai tu alet bokin chan chuan tunge ani a hrem ti an zo khan yun hi chuan chan chu a hming chu a hrila chanero chu a hril hai mel hle chan lo langin yun hi tan chuan in tur siam sak chu atum rong la bol ngai mi alo ti taka harati hle a chan ve vela chuna ban san mai chu a ril ruk dio po chun kalna tur mun nein a kalkonga chuan yun hi ne na anom dun lai chu ngai tu aro rawin dio chuan khati la khan yun hi ne na chuan a biang tai tuk chu adam loem ni ti chuan an zota yun hi chuan aza awang mai ani thu chu soin kumliam chung chuan hetiang em a sen ngai lo thu chu hril an trap zuya adu thu a biang chu ti sen lo theilo awang chuan ngai dam te chu adil dio mel chuan aprona chuan a hnap chu hrukokin dio narzona tak chuan ala fu zui an ngai toilet chuan dio chu hlim angreng hlea Bruce Lee lo langin yun hi ne na chuan ginger ti chuan ken saka yun hi chuan kalbo tur chuan lo hril anaw chuan an thenom te zingami a aprona alem chuang pa in a thon ani thu chu hrilin lekhap te pe a yun hi chuan phur taka anin dio nge yelo ni ginger tea apek pa chuan a hming hril tur chuan lekha chuan a ziak hi lo ni yun ni hlim lutuk chu a hmai choron san le veka aduka a thau chu har tha in adam tha hle exo ho chunga thil ti te chu ngai toiletin anin chu fai taka ti fai ngei tur ani chuan a hria anina chuan vokalin an room te chu fai tak chuan a ti fai saka chan room a ti fai lai chuan chan choron lut le thut mai chan chuan ama a room a lo kal khan ama zuir tu ani lo ti soin a room a ti fai ni ti a soi mai lo chan chu azot yawn hi chuan a holak lo a thil ti la chu ti chun zam char charin chan lo chu thaber chuan a hria a ti sok soka a chu atum chan chuan lo dangin ngai damadila sto karamo ati wanga chu thu chu hrilin anina chun a tho zam char char thei tur thu chu hrilin ati boi tolo tur thu chu an soi chan chuan a room chuan chu asana yawni chuan chan chu room kong kharbula chun ala ding reng ti chu a hria tong chok vein a thiam lo ani vek lo tu chu soin ama thiam lo po ani ve thu chu an soya an room an thil te du du khoi tur ani lo zia chu soin an chunga thil ti te ngan ngai dam theinan thei to pin anin chu ati fai sak atum thu de chu a hril a hming hril atum lai tak chuan chan chu ron lut le in yawn hi ani ti a hriat thu chu a ron hril yawn ni chun amak atiang reng hlea in hriat ton an neem ni tia an zo chian chuan chan la chuan ngai om tak chuan an hnoi thok te hming chu an hriat vek thu chu a lo hril chan chuan ama hril ngai mi alawa a hming a hriat ti a hriat khan aril ruwa enge om masaber ti chun yawn hi chu a zot le atan thil hlu tak ati thu chu a hril chan chan lo be se chu ani lo hlea lom vak lo ana chu thok zum zum le tur chu na hrila angai dam dil na te chu apom sak thu chu a hril tel bok a ho nu chon chan chun chun dar thuma an ina na thok tura kal tur chun texin opening ceremony ron nang man tur chun a hril yawni chun ceremony a chun enge an ti don chu ngai tu haulovin an then ho chun interview khir tak tak an ma chon tir don ni chun angaya ma se chu po chu choimo ne sang tak ni thau chuan a in nem pon lama chun exo fence then khat lo langin chu building a chun exo hawan cheng ti thu thang an lo hria
Bruce Lee chuan in atang chuan lo chuakin chung nula te ho chuan chu building a chuan exo ho chuan reng ngam ti chuan lo zot ani la chuan tunge an ni po chu a hre hau lova a bo ema wang chuan kalsan zui aten ta chuan man mo taka lutin internet lama chuan zong hal chara an video then khat chu mu yun hi lo langin alu khoma exo ho mel om chu arem tlar thlia interview ama chhun huna om dan turvel chu lo ti china phuzokin pon lam chu apana anaw chon lo dangin an thenom ten in a dik tak a hriat chu thu chu lo hril yun hola chon engte wal angai lova exo ho po ni se mihring ve tholo man ni ti chon soi masela anaw la chon mihring satli an ni arin lo thu chu hrilin an video pakhata phei chun an kuta tanga mai an ti chuak lai a mu thu chu a hril le yun hi ti ngai na hrelo chon ama po chu mihring pa ngai ani lo thu chu hrilin kal chu atuma mase anaw chon in hum him nan ti chun a helmet khum lai chu khum tirin dam nge ya lo let le tur chu na hrila yun hi chu exo ho ina chun helmet nin chun va in lan an nui atiza kher mai mase an in eye contact na sala tuk tur chu helmet chun a hli awang chon yun hi chon poya ti lo thunga ama chungchang zone te chu zotin anina thok tur chon an befelta a dio mu hi lai chu thlak sak chu achak le atin ran rana mase a interview na dio in nom sataka om theina na athalak sak lo tura ti chu hre chuakin a zom sham shama midang ten dan an siam le an du dan an soiti chu thei top chun zom kim chu atum se hun la chun a thom no de chu uluk bik taga enkol tur chun a hrila chan ero chun an tho hun tur chung chu soi thei ani lova an hun tur nei angin an hun le ti tur an nei dan atanga hun ain siam ve angai tur thu chu hril bok bekhen chun ran nunga huat bur thu chu hrilin yun hi chan ran nung om lo nan chun atify ne hleya yun hi chan thei top chu achua a ho nu chun an thian nu gain bula chuan inti thei tak chun exo ho ta na na tho thu chu soi gain chun thil thleng dang zong zong chu soi tur chun atia pase yun hi chuan NDA sign in engma chunglama thil thleng a soi thei lo thu chu hril chan lo langin sehun nen chun an hla tur chu ur sun tak chun an lo siama sehun chun chan hne na chun zangkhai taka la tur chun hrilin an group te apu ina an chen chan chu penden wang chau ani lo thu chu hril yon hi lo langin anui na tir le to a borna kalai chuan ron kolin ti tur dang anon hril belle a phone ala thlau zui an hoi chu chun high school a star pa adu thu a hril theilo tak cho sik chu a mulal mai yun hi chu ama ang bok chon a sen le veka chosik chon enge an ti an zo po chun engma chu soi theilo chosik chon alangai reng thu chu hrilin eye contact an nei lo theina na a kho sak sak thin wang chon midang tan har sabna ala siam reng ti chu hril le saka yun hi chon hreoma ti in nom lo ti hle om dan zong zong chu a thei ngil ani ber mai chosik chon adara ron von tu anum ti hrein chan le a then ten nia chan le a then ten lo nia chosik ne na chu engtin nge yun hi chu alo ti tangam jok ti chon an han chal chosik chon saitur ber po chu a hrelowa yun hi lo tong vatin a then hlui ani thu chu hrilin anin hmu chu alom lu tuk wang ani thu chu a hril chosik chu hunrem changma sa bera chu na kalzui wang wanga yun hi chon thil thleng engkim chu gayun chu awa hril gayan chon chu thil chu chosik ne na anin kar siam tu tur ani a be sei thu chu lo hrilin ama ka chon yun hi chau khan chosik kha adu thina mase exo member ten an veng him tlat ti a hriat no chun exo member ho chu ne tumin yun hi thinlung chu nei ngei atum arin thu chu a hril yun hi chun chu tiang engthil ma athlen lo tur thu soi ma sela aril ru chun a be se ru ve reng thowa ato ka po chun chosik in text hun chu alo ngak ve reng mase call emo text emo chu chosik ne la tang chun adong e ilova sehun lo langin Bruce Lee ne na chun kalin au hne na tanga high school no pangmai ani ti a hriat chhuat tu le alan ang aya lia ano pan thu a hriat chhuat thu chu a hril Bruce Lee la chun ani po chun puar ani ti chu a hriat chhuat thu chu lo hril veya sehun chun a ve hai ti chu a hrathiam mai thlok sel pakhat chau nein chu po chu a thok thamang lo ti chu a hria mase a coffee siam tu ya ti em awang chun a thian ni chu ala tum fan mai sehun chuan yun hi le chosik te chungchang a hriat ang chu azota chan hne na chun a hril chong le chan lo langin yun hi in ti failai chu a thlir renga yun hi chun mamo aneim ni ti an zo chun a hna chu thataka a tho thu chu hrilin social pet na tura zonga
a first love ringot angai to awang chuan na chu a thok tha thei lo em ni ti chun an chai zuya chumi nu chuan room pakhata chuan dio le bekin te chuan so a in lan na tur an soi tur te chu an lo zir bekin chuan a hun taka alo lu thu chu hrilin dio chuan me chelain lo chiar tur amamo lai tak ani thu chu a hril yan hi chuan an han chiara a chiar thiam lo ngang mai no pang thil chiar thiam him anga chiar vel chu a thiam tok ania dio ero chuan chu ti chung chuan a thei top chu a chhuwa bekin chuan yun hi chu lo havin uluk sak ve de ulek tur chuan a hrila an soi tur pia an soi pa anom dan tur inziak anga tur chun a hril dio chun romantic line te chu uluk fashion chun an soi lia yun hi chun an en wang ringwata meche part an soi don chun a soi thiam lo le hle mase ama ero chun a tuin filma changtonu ang mei chun a in ngai chutia tui taka a chan lai chu a in ngai tu har thuaya a mai te chu ron sen trunin ti tur dang anei thu chu soin bek hin hna chun storyline te chu a peya a chu san zui de ya a chu nu chun bek hin chu yun ni in a chu ma a tong dan le a dialogue chir lai chang tu nu tong dan tur chu ain an tak zet thu chu soin yun hi chun arel ru zong in alo chiar ti chu ria an nui aza hle ya dio chun se hun chu in sum mai tur chun shilin yun hi chu chai kol tum lo tur chun a hril yun hi chun a chua nu chun a biang chu a tai le vek to ti chu hreina zak hlea a phone ri hrein cho sik nge ni in a ringa an zong ngal chawka chun chan chun a phone chu lo kengin yun hi chun an chu ngala a pek ma chun cho sik chu a first love tak ani em ti chun a zot yun hi chun han ngai tu le tin in puna tum lai vel chu an ngai tu chuaka a tum lo deuh chun chan chu a vin thot mai chan le dio te chun engma soilo ma se yun hi chu an vei ruang reng hle maya yun hi lo langin exo ho video hlui chu anin chan chu tuna thutak le nel om lo ren ru na om ma ni ya enga tinge chu tiang zia chu tuna aput to lo ti chuna thin rim hle chan chuan ron teksin na tho tur om thu chu ron shel ala ma em awang chon yun hi chun a pe lo hle ya ma se an lo in tiam to dana du huna ko thei tura a lo in tiam to awang chon pe lo chung chun avatify le trawa yun hi chun ni lenga na tho nu chun a chau zia chu gain chu a hril gayon la chun cho sik ringot chu vein alo kol huna po chun kol back du lo tur chun hrilin in du ve hlar tur chun an tia exo ho member zong mel chu mun khata da in an zawai chun an du ron anga ngai tur chun a hril yun hi chun hnel chu han tum viau ma se a song to ana chun a thlut le tange nge ya a ma chu ron sen le trona anaw la chun lo mu ve vekin sehun hna chun a u chun an zinga mi pakhat star anei thu chu hril sehun chun an zinga mi atu ber chunge ani yang ti chun an ngai tu buaina sa hleya Bruce Lee chun ama chu ani lo thu chu hrilin a u chun mi pa a thlang thiam lo hleya ama ang mi thafam kim deuh chu adu arin thu chu hril sehun la chun chu thu chu atilom ngang mai sehun bok chun a thian te chu hril le vekin an zinga mi pakhat chu yon hi chun adu ti chu a hril loma atuber chunge ni yang an ti chun a han ngai tu atlang sehun chun an zawai chuan kok denin an zinga mi ni lo exo member dang zinga mi chu a start ani arin thu chu a hril an hnual pha hleya a big takin dio le chan te chu aruk tak chun an hnual fal hle kongkharin hongri hrin yun hi ani ngai chuan ringa ma se an rin lo tak mai chuan an member zinga mi kai lo ni reng mai atuka chun exo member ho zong chu photoshoot nei tur chun an mukhom hloma bekin chun yun hi chu a chen pui ve ti chun a soi chuak kai chun a mel thaim ti chun a lo zot wata bekin chun chu a shred lo thu chu hrilin inti fire chu a ne so tak zet thu chu a hril member dang te po chun yun hi chun muchak hleya chu te la chun chan chu a local chan hne na chun yun hi chu call tur chun hrilin ama a chau chun yun hi number ane awang chun an tur ut hloma chan chun lam neu chu siama si a thian te chun an tur na sat em awang chun ti wak ngai na hretalo yun hi chu chulai hmuna kal tur chun en callin yun hi chun engma soi boilo chun chanin address athona chun avakal an thlin chun exo member zong chu lo omin makati hleya athil mu su oi lo hial mai exo member te chun lo biain a chanchin tam tak an hriat thu chu lo hrilin duaman ti thule a thian ni an chak tak zet thu te chu an lo hrila yun hi maktil tuk chu che sun na chang po hrelo chun a muna chun a ding tareng mai chan photoshoot nei la chu mufuin an rin lo hlan chun a biang chu alo sen vek maya
kai lokalin chulai hmuna chuan an ben chen deuh awang chuan pawn lama in biak lok adu thu chu a hrelh pawn lam chuan pana chan chuan lo hmuin yun hi te pahnih chu a en zui wanga a photoshoot nei laia pawh chuan a rel ru chu a in sawr bing thei ta lo kai chuan yun hi chu bein a duat thiam hle a chat ngai chu a ti thalovin a thik ro hle an director chu ron awin group photoshop nei a hun thu chu ron soya kai pawh chu a lut zui exo ho chuan photoshoot chu an han nei a yun hi chuan en ve chu a chak hle ma se kong khar chuan ong khar da ya zana lo ni me chuan chan chu a room a chuan a luta angwain a rel ru chu anuam lo hle a amania se hunin yun hi in exo member an zinga mi ni lo star a nei thu a soi khan ati hnual ema atuk loka photoshoot an nei na kai nen khan yun hi na lo du em chu kai nge ani chu a ring tabur mai athikin a rel ru chu amol ta hle mai a chau deuh awang chuan alo mut hlu zuya amumanga chuan ano panlai hmuin apu chuan a penden hlutak chu engwanga film khur lo taka hlau nge ani ti chuan alo hau atana thil hlutak chu zong hmuvat tur chuan hrilin ma se chu aya hlu chu a hnai taka a awm a hriat si lo atana hlutak chu zon chuak na chang hra tur chuan alo fui bawk chan chuan alo har hnu chuan amumang chu an ngai tu zui wanga tuin tura a han chuk thla chu yun hi le ka de chu an lo in thut nei hle a ka chun yun hi chu alo pui chan chun a thik hle a ka chun hrethiamin yun hi chu a hnai sau sawa thil tam tak ti sakin yun hi la chu a sen tron thei chan chun a puin amumanga a hril atan hlutak a hnai taka om si chu muthiam tura a hril chu an ngai tu chuak zoka pona chuakin apu thingkung du ber hnuai a chun kalin a penden dang chu alo phum melem ti chuan an bei seya chan chun a lai zela ma se engma chu hmulo thingkung dang te chu an lai kola mu reng anei theilo atopa chun le a chun alet ta top rengot maya atuka chun chan chu zan lama a ha em awang chun a khwa chu a sik bor mai yun hi chu an ati dan ngai chun in chu alo ti fel le bora ka chun kovin an zinga thu tur chu na hril dio po chun kai le yun hi te in nelu tuk an mu chun a thik ru ve hle ya yun hi chuan an kim lo ti chu a hrenga la chan adam lo thu chu an han hril kai chun an zinga chun adu ber tak em ni ti chun an zota yun hi chuan du ber tu ma anei lo thu chu a hril se hun la chun engma ze boilo tur chuan hrilin engkim an hriat vek to thu chuan hril le a yun hi la chun a hrithiam lo hle ka ero chun yun hi chu ata ang mai chuan a in ti nei tu chun zom reng thawa dio po chun a thik chun zom zel kai hne na chuan aron kalna ahlat em awangin a chawlo em ni ti chuan zotin chol hadam tur chuan a hril kai chuan an thopa chuan dio hne na chuan thei top chhuat tura hrilin inelna hau tak ne na chan har sa tak ani thu chu hrila chan lo langin a khosik chu sang tula mumang dang alo nei le apu chuan lo en kolin zana lei an laina sat lutuk wang ani thu chu lo hrila chan chuan apu hne na chuan a penden da na chu hril tur chuan ngenin a chau tak zet to thu chuan soi apu chuan a hriat ol samdan tur chuan hrilin a sen rong ani thu chuan soya chan chuan a hrethiam lo hle apu biang chu yun hi biang ang mai chuan ron sena chan khosik chu yun hi chuan lo boi pui reng chu niin a chau lutuk chuan lo hrelo mai hi alo ni kai lo langin anin lama chuan a kir le to dona bekhen chuan thlain an zinga la cham ri tur chuan angen kai chuan anin hmu khom vat don thawa wang chun akal ri phot tur thu chuan soi yun hi chan le dio te in kar thil thleng chu hril zel tur chuan ti in thlatam tak nuwa a thil hlimpui ber alani thu chu a hril kai chun engkim chu lo hre thiam vekin yun hi mang chuan chan le dio te chu a chhai kwal vel mai hi alo nia akal ma khan kai chuan yun hi chu wa hmuin a hrelo ve hrim nge nia mi pachung chang pe ka thil a hrewak lo ti chuan zota yun hi chuan a thu soi om zia chu aman lo hle kai chuan yun hi chu dio le chan ten an du ru ve ani ti chu a hre thiam lo ti chu a hrenga la kai chuan han hril hriat zau chu an tum ma se an mani nin hre chuak zok sel a hlim om zok chu a ring le ta zoka yun hi lo langin uluk tak chuan chan chu lo boi pui char a khosik a re thei si lo dio chu lo lutin yun hi chuan beng cheng lo tur chuan a lo ti nga la dio chuan yun hi in chan uluk taka en kolan mu chuan ama chau chu yun hi nai tu ani lo ama chau chu yun hi nai tu le nel tu ani lo ti chu aman thiam mai seun lo langin zinga chuna ti dan pa ngai te chuan an then om bora chuna waka
Bruce Lee muin an lo in mukhat deuh tonen a in ku angal chat mai high school no pang exo ho channel zong tu te chu lo mufu in an ngal sehun chuan Bruce Lee chu atlan chet pui ngala kar phena chuan biru in sehun chu tlan chazui zel tur chuan a chaw to hle Bruce Lee la chuan an tlan chet chan chu hrelo chuan an man chuan thil phoi thleng donem ni ti chuan an zota sehun chuan an man ani vai chuan an in son chu angai tur thu chu hril Bruce Lee chuan chu thil chu thleng tur chuan a du hau lo mai sehun lukhum chu khumen an ril ru lo lak pen tur thu chu a hril sehun chuan a thiampa atana fence ten an chu lo thlir ngot mai yun hi lo langin chauka chuan thila ti fela dio chu lokalin yun hi chuan an muthut chu a phuzoka a plate kan chu a thlau ke ngal an han char chu yun hi chuan a kut chu a tipema dio chuan tom sakin a hremna atan chuan chunglama ban phar tur chuan ati yun hi la chuan thoi tak chuan a phar ve maya dio chuan nui zatak chung chuan a thi ti re nan a ti tir mai mai ani thu chu an hril le an pahnih chuan hlim tak chuan an nui bok boka dio chuan ina a chen puite zinga anel lo ber ni a hriat thu chan soi chuan yun hi chuan anel ber thu le a kenga omnom ati ber thu chu a hril dio chuan an zinga chuan tungi adu ber ti an zole chuan yun hi chuan a chang thei ta hau lo mai chan lokalin yun hi ban phar lai chu ran muwa dio chuan in thup nan chuan a hma a line an practice ka soi zuin yun hi chu me chepar soi tur chuan ati yun hi chuan thiam lo deuh chuan ron soi ve in a thei ngil then zuya chan rin na chu a zia deuh ma se ala thik tho yun hi ne na chuan na thok tura local ni chuan thok mai tur chuan atia yun hi chu in thlashungin na thok tur chuan a kal zui dio chuan in soi fia la tum fanin a line te chu mi pa ne na an practice chuan amut a chen thei lo thu chu chan chuan hrila ma se chan chuan chol ha dam tur chuan hrilin shooting an nei chu ha thlak thin zia hriat thu chu an soi yun hi la chuan dio in drama line a practice pui aron soi chuak thut mai chu ngai tua letin a practice partner ni char tur chuan adu ani chu aringa adu ru reng ti chu ngai tu na chang po a hre hau lo ma se practice partner ani thei po chu alom hle tho chan lo langin thlathluk ka siama ano pan lai chu ngai tu chuakin me cheno pang pakhat trap la hi muin a chanan zo chuan ano telem chu an lak sak wang hi alo nia chan chuan chu me cheno pang chu ano telem chu lak let sakin me cheno pang chuan lom thu soi nan chuan chan lem chu ji sakin an pe ya chan po chu alom le me cheno pang mai chu aron sen tai te ka chu me cheno pang chu tu dang nilovin yun hi ngai chu ani chan chuan alla hrenga yun hi ero chuan a hreve to lo chu a hre thiam thei lo yun hi lo lagin in a lo ti fai lia dio in drama line aron soi hun tur chu lo ngakin zan lama a thei ngil lo nan chuan a lo in zero luk le dio chuan a soi har chu ati hle ya dio po chuan yun hi chu biak chu adu hle in thlashung deuh tak chuan a vapan hnaya yun hi la chuan drama line chu lo soi man mo in ama nei lo tur chuan a lo hril dio la in thlashung sa ne na kiang dora uniform chu lo rizuin chan in a lo kol hi alo ni anin kal san zuya chan chuan yun hi ne na chuan kumruk an ni line a in tong to ti chu a hriat chhuat tir tum tak chuan an soi china yun hi chu 25 fel tok lawa te chuan an pur ngot yun hi la chuan a hre chuak thei lol si lo aya faya ti atum tur thu chu an sril ringota chan ti ngai na hrelo chuan engwanga cha em nge ini ati ta ringot mai kai po chuan yun hi ne na chuan chu thu chu lo soi ve to a yun hi chuan a chan chu ngai to in chan chuan an fen tlap join tur adu wang ani chuan ring ta vel ringota sehun lo langin Bruce Lee nen chuan a in kom le a Bruce Lee martial art bo chuanin ama yun hi le chan te an no pan lai an thalak ho chu mu ho chu dilin dio chu mu ve ngala dio po chun yun hi le chan te chu lo hrengal chat chan lo lang velin la phulai chu aduang chu nakal lei thei lova bekin puina chu dilin bekin chun la chu veilu tuk lo tur chun hrilin hospital lama su ho chu a tha lei thei lo ti chuan soi chan chun an zawaya an thatlan theinan chuan apu penden amu vat chu atul chu da hrezuala sehun le dio te lo langin thalak chuan en wanga chan le yun hi te inkara chuan eng thon thunge om chuan hrechak hle chutia tui takan en lai chuan chan chu in hnuaya chuan tui in tur chuan ron chuaka an lo en ringot mai yun hi ve thung chuan mamang nei ve in chanapu kut pha chuan lo tlana a zona te a chan dik vek chawin akal tir tur thu chu chanapu chuan lo soi
chana pu chuan eng thil nge sen ti chuan an zota yun hi chuan apple ti chuan a chang mau mai chana pu chu a hril hai mel hle a yun hi chu tal vakin a har hlol mai a khuma tang chuan a tla zuya chan chuan a penden chu a zong kwal a ha to hle a kor chu ko teka chuan an banga kong khar lo in thuk ru hon na chu lo ni rang mai chulai hmuna chuan chan pu chuan thil hlui le thil dang dai pui pui hi lo da tau mai a yun hi chuan a thil ti fel pa chuan an thalak chu hmuwa chulai hmuna lo om ngat chan chu makati in anaw ti vek ani chu a ring thomna suk tur chuan la khoma chan korlum ban chu a han khoi dona secret door chu in hongta an lut zuya chan chu na thomno chu shein ron en leta yun hi chu lo biru in a balbom kin chu na in khu chan chuan an mungal thova yun hi chuan an kai tho phut tak chuan akut chuan a lo ban ma se chan chuan a kal san maka yun hi chuan hoi kwal chuan a hmu to nu anga ti hle atet line chulai hmuna chun putar pakhat a chen thin thu le atopa nen chun a inkom thin thu chu a soi chan chu chu a thiampa chu a lo ni rang ti chu a hre hau si lo yun hi chuan chu a thiampa chuan jamro pe in a mai a sen huna a chuan lama tan mang tur a hril thu chu an soi chan chuan kumruk mi ngai tu a chuan fin thlak le lom ti chuan a lo changa yun hi chuan kumruk mi an ni ti a soila a hriat lo thu chu an soya a fin thlak na em a hriat lo thu chu an zeptel chan chu lung oi lo hle a chu an tum chuan kung khar chu yun hi chuan pon lama tangin a khar ti a hre chuak yun hi la chuan a kot kha a khoya ama in a in khar ti chuan an hril chan chuan yun hi chuan thlok an i ve chu a ring talowa a phone chu dil le in a in thlashung to le tuk chuan a kut chu a per ngota a phone again lo thu chu a hril chan be sin zong chu abo ta vek mai an ti thei om chun chu aw vak vaka an thenten an thom an hret hun lo nga chu nia an thente la chun games khelin thil dang an ngai tu chang hau lo khuwa chu athim dera a vot tul mai boxi chan korlum chu in syndrome ma se no man ti chi alo chan chu an tho hloya yun hi chu mol tuk ti chun haw le ringot thin atet lai a thiampa chu ama ani ti chu hrilatum ma se ama angei a hriat chu theinan chun hin dang chu pek le aril roka chan chun a hming a hriat dan ringot atang chun chut tur chun an hril ma se yun hi sel thuak pakhat chau chun ngai tu chuak zo lowa hin dang chu an dil le chu in nei tupa atet lai a kom thin ani thu chu a hril ta ringota yun hi nu lo langin yun hi chu ruma han zon chuan mu hau lo an call chun a phone chu ruma chun lo nu chia sia chan thin te po chuan zinga chuan om lo ti chu hrein an call a phone la chu khuma chuan an mu si yun hi chu chan dara chuan a mu thluwa chan chuan yun hi chu ti harin a mai a sen le to thu chu hrilin an chai zui ngal zata yun hi po chuan chai le tin an tet lai ang mei chuan anin nelin anin ngei to hle kai chu adu tak em ti chuan an zota yun hi chuan adu lo thu chu hrilin chan chu alom hle gain lo langin yun hi nu nen chuan yun hi bo ta wang mei chuan lo ngai to ve hle a Bruce Lee chuan se hun chu kolin au po abo ve thu chu an hril Bekhin chuan an tlan bo dun ani chu a ringa dio chu thu chuan a tilung ni lo hle thin rim tak chuan a kal zui de ya Bruce Lee la chuan au lem chu thing deuh mai chuan zekin kholai a chuna keng kwal yun hi chu a thla pang tran to hle a an thren de chuan an hmu mai chu a ring talo chan ero chuan chulai hmuna an tang chu thil thatak ani thu chu soin tang lo sila chu ala hriat chhuah lo tur thu chu hrilin an hmu phat atanga a hriat ngal lo awang chuan alung ni lo thu chu an soi bok yun hi chuan ain thlak danglam em wang ani thu chu soin ngai dam chu an dila thom engemon hria kong khar lam a han nai chuan kong khar light in vo chu a puak phuta yun hi chu a let dor mai a thior lai chu ron puak chuakin chanin azon ngei mai apu penden chu ania chuti la chun Bruce Lee chu au zong chon exo hoina chun a lo lut ruwa kodrek chu muin martial art chu practice ngalin chumi ati chet vel wang chun light chu kia kong khar po chu in hon phain au te chu chu azalen ta a yun hi chu anau chun a hawa chan po thin te chun an lo haw ve shep ma se an pahni chun an ron zon mu har tuk thu chu an lo soi ve dio ero chun chan le yun hi ten zan khuain hunan mangdun bik ti chu hre na thik hle mai yun hi po chun an thalak hluide chu anin chan a lo hre chuak ngal mai lo chu ain thiam lo hle a thior lai a lak sak chu a hre thiam thei lova atoka chun ge yun hne na chun engkim chu a hrel ta vek
chan chuan lo taxin na thok tur chuan ron hril yoni chu dio room ti fai tur chong kalin dio chuan a met an mu chuan vei nei deuh ani thu chuan hril coffee in tur chuan an soma yoni chu aril ru kap tu te chu zotin yoni chuan chan chu an open lai a thian thaber alo ni reng dan zong zong te chu a sei an hret chu anu po chuan chan chu la sual thiam zia te chu hrilin chan chung chang hlir chu a soya dio chuan a thik deuh reuh hleya ma se yuni tu soi chu ngai thlazelin yuni chuan an len huna anin nei tum thu te chu soin a soi pa te chuan an lai hle dio chuan chan chu a thian thatak ani chuan ama po chu thian thatak anga ngai tur chuan a hril ta ringot chan lo langin yuni hne na chuan a pendant ani thei dan chuan zot yuni chuan a puin a pek thu chu hrilin chanin apu a chu asan nu khan angai thin em awangin a trap zia apu chuan pe in chu thil anei chung chu chan chuan chu thil zong chuan eng tik ni emo alo kir le ngei tur thu a hril thu te chu a soi veka chu ti la chun cho sik chuan lo kolin yun hi chuan nakin an soi chun zom don nia ti chu na hril chan chuan a phone chu chu sakin video call in a switcha phone chu in chu buai dio chu aru matang chuan lo chuakin ron mu veka chan chuan cho sik ne na chuan yun hi chu abial lu ani thu chu hrilin ron ti boi to lo tur chu na hril cho sik chuan makati leya yun hi po chu ti chi chu chan chuan yun hi ne na chuan cho sik chu a first love ani lo thu chu hrilin an deadline anin tong dai to a ama chu first love ani thu chu a hril dio thik lu tuk chu in sum zo lo vin fritcha thil lak chuan lam chuan aron kal hnai chan chuan yun hi chu atuk lama len chu puya lo som lai takania dio chuan call dong zuin su ho chu hospital atanga about thu chuan ron hril chan chuan hre thiamin yun hi chu ho tira dio hne na chuan thilom zia chu a zota dio chuan engma soilo chuan amel run ringot an zawai anam kim hnu chuan soin an member dang te nen chu aim be popa su ho chu chan chin engma an hrilova an be pop play thei bok heklo zanma salam khan su ho chuan doctor le a manager te in belai chu hriain zep an nei ti chu an hre chuak thil thalo tak ani chu ringin a career chu atop ani ring chuan hospital chu a chu asan hi alo nia luikama chuan thuin ti tur ber hrelo chuan a lungai hle yun hi lo langin a phur to hleya ma se chan chuan a hmun le hun chu a soilo awang chuan a zo don em ni o ti chuan in ngai tua gayan lo lutin mi pa in len chu pu a som chein a hun le hmun engma hril lo ta chesel eng tin nge itiang an ti chuan gayun chuan chosik ani chu aringa yun hi la chuan chosik te chuan me chadang number adu wanga lo call mai mai ani thu chu hrilin aril ruwa ngai dan diklo pui pui a thun sak ni chuan soin a zo na chu changwat tur chu na ti gayun chuan I boin ang akha chuan me chin chet line eng kim huam hap takin ati turani ti chuan an hril so abo ma chuan dio ava bema sa a aril ru ha na chu soipui thei a be sei dio la chuan yun hi te ne na an chan chin ringot chu lo soipuya su ho chu a be dong hle dio chu du sakna hlanin an practice room ain hliam na room a chu nakal ta ringot an zawai chun su ho chu an zonga chan chun a phone chu vena chun da in yun hi la chun an tet lai anin fiam thin na hmuna ain mu adu chu text mangin alo hril su ho chu zong na sa hle ma sen mu zo lova an mang ang hle chan chun a thiam lo vek ani thu chu soin di o po chun abo ma chun alo kol renga a boina te lo hrilin a soidu engma alo ngai thlak sak lo thu chu alo soi ve bok chan chuan su ho omna tur ro mang chu ngai tu chuak thutin akal ngal su ho chuan practice room a chuan a kena chung chuan alo lama chan chuan ava mu chuti la chuan yun hi chuan chan chu anin mu na hmun tura chuan alo ngak char to a mun hlataka om ti reng a hre si lo su ho chuan chan hne na chuan doctor ten an be sei ai rei a ke chuan dam na hun amamo tur thu chu soin an tor an son hlat angai do na chu thil chu adu lo awangin an group chu asan mai adu thu chu lo hril chan chuan chu tiang thil chu ngai tu ngai lo tur chuan hrilin an then dang te an thleng zui ve ngala su ho chu ko in an hlim hleya an meng bar dang te chu kolin an chan chin te chu anin hril yun hi chuan chan chu lo ngak ngara a chaw to in vot chu ti hle chan la vena alu rol chun a chaw lutuk chu amu hil ngal daya dio ero a harkar dio chun vena tang chuan yun hi park a thu chu awa muwa chan len chu an tum thu chu a hreran rilu thatak le puitling tak chu puin chan chu kai thovin a hrila chan chu man mo taka kalin yun hi hnen a chun ngai dam dilin adu thu chu an hril hun hlim om tak chu an hmanga
diero thil thatak ti zawk ni ma sela akhu a harin amal hle tornei tur chon an zawai chon an kalni chu alo ni le ta a chan chon uni hne na chon tharuk nuwa an lo kir le tur thu chu a hrel tharuk nuwa chon uni chu exo ho ina chon kalin anin chu alo ti fai sakhi atuma dokana chon rice cake muina ei toy mo hian tui anon pe a uni chu hoi chuakin exo member te chu a muwa atop ta